ole tuna chuan 1k subscriber tlin lawm nan chili potato kan sia manga e french fries kan ti ka nia chili potato turania food color tlem kan tela ti hian ta hian tui tlem te ka telanga tel tam ngai lawa tui hi ti chuan ta hian corn flour kan tel le a corn flour hi kan mixa maida tlem kan tel le a ti chuan kan mix ta tui tlem kan tel bel le a duain ka lo tel tlem thata french fries a hian a be that ve deuh hleka ngai ani lo chuan fry zong khana tla ve du em ya tin di mangai boka french fries a hi tliat du em ya an tlia chuan nal lo ve du ngana khop maya ti chuan tela kan fry a ron crispy do ni ti hian kami kan corn flour le maida tel kan ti crispy do na fry chara ti hian a crispy ringot khani lawa fry min venga ya hi a french fries aka ela hil ni wangin tuna chuan min thokhat to viwa crispy to viu ni ti chuan tuna chuan a sauce tura kan lo siam vele thunga tel kada masabera ta hian purun var kan kang huya purun sen kan tel le a chan som mania purun sen chop hey ginger garlic paste ania chuan chili paste hi kan siam tui sa nia siam chop ania kan tel le a ketchup tlem zong kan tel vele boka ti chuan tui tlem kan tela vinegar ka tel le a dark soy sauce kan tel vele boka chi ajino tlem te kan tel le a black pepper nen ti chuan corn flour kan tel le a lo thik thata em ya a thik lo chuan kami kan french fry a khan a bet lei thei thin lowa
chuan food color kha a mawi nan kan tel le a food color hi side effect om lo nia food mang na sign lo ti ve la nge tui tlem kan label le a chuan kan french fries kan potato fry kha kan tela dania kan tel le a nè tùy đón khóc mày ấy to sợi chi này to lo tại hết chuan a crispy na khá rẻ về thế to sợi chuan plate à cần ta khá này thế đê rồi mà thắc tùy khóc bài subscriber zong te zong aga lo ma cái video te mi lo share sak zel ula tran mi lo lap wi zel do ne